rim takin an ron au phei ve la ni an ron le a ma se sipai chutia Israel fa tum khat chu Moses chu a chui suai ne la chon an chui suai te chon an ril tang thu an shin le a Moses kan ril tang Moses chu a le ra kan chuan tui ka ke chu ne ti a an ron le ta an buta Israel fa te chuan an buta an lau man an mangam ta ni a then chu an dinga kal ngai na sa to lo an dinga Israel fa te chuan dinga Moses chuan kal tu ri ani ta stage sa chho lu ne tem le ma stage chuan sipai ho chuan muang cha in an se la chuan stage sa tang Moses chuan le ta tiang ala sipai ho chuan na sa takin an man thim ri man awa có áo rồi về áo thế rồi tôi xả sầu về xuống áo xe chưa là tiếng mà phát ta chuan xí vậy hồi chưa tùy chuan xe sẽ chồng ngắt đủ step khá là không tao đâu ăn lên luôn chắc tươi lên bắt thiết là thổ chuan rồi làm ta chỉ chuan